voin zu ni som pahnih ani a hei voin chu nidanga pahnih tia bung thin kha an pali ta thoi mai ni pu le pi te kol hok lam atangin an ron kala chiat to pi boral na chana la chama ti chuan voin ni min han tho pui min ron loma hei eng nge kan rul don ni an tum dan aril ruin a ruam man dan chuan kar le lampang a hian ho thlak an tuma chung ho thla te pawh chu in thla thlak te pawh phut deuh nge chuan voin ni a hian chu tiang chen hun kan hmang ani hei leipui nan tho puya na hi bu mun ani a hei bu pawh an tha to khop mai a hei mal an thleng hnap to mai tha ve khop mai